social media ben chung chang a hianin thu an soi ila social media kan ti chan Facebook te WhatsApp Instagram ti te ni me heng te machine programming language Android ani chon Java mo Kotlin ni me chu Android Studio tang an lu da khati ngan siam khani iOS how chon ni language ngen mang chu ka hrela wa chuan eng pawh chu lo ni se heng social media platform tam tak te hi third party antina din I message tu na hian kan thon du ta post office how in min lo thon sakang hianin Facebook le WhatsApp te hetiang ho hianin min lo thon chaw sak thina ni chutiang bokin YouTube pa ho tiang content kan create a ke mani content ta hi ke mani thil siam hai YouTube pa han kan phau chaw ka third party nang mani second audience ho hetiang vel hian hmu le thina hetiang hi kal dan tlang pui ni a chuan han soi deuh ta zung ila ni som hi panga nge ni som hi pro sang hi som hi pakhat khanin dan tharan siama he dan hi a hma tang te to khanin lo pui deuh to en tinan sang hi som pariat khanin Supreme Court chuanin guideline vel siam turin sarkar chu lo rot dei to a I heng child pornography gang rape video te thalak te le content thalo dang hrim chuan sang hi som hi a khanin Rajya Sabha hi upper house zo kan nia khomi parliament a khone lower house chu Lok Sabha nia heng ho hian in thu khan lo rel nek chan chuta chuanin I social media platform hran I Netflix te o stream over the top OTT hin ti me a heng Netflix Amazon Prime third party ke mani content ni si lo ma sen ron broadcast thin tu live cinema ni me ang chu heng hetim te chu chuanin I an guidelines siam thar hian en hrimila chumi February sang hi som hi mi chu February ni som ti pangai mo hi ro kami social media hian entinan min thil lo the tar ta se thil tik lo deuh child pornography gang rape lampang emo le enge ram lampang khot na racism lampang te pon yang chu Mizoram tan chon tui ku khot na deuh te pon yang chu heng te the chok tu ma saber hi zon chho le hi ni ta a zon chho hi ol same me ma entinan kan says kan thon te hi adar thei na nen chui ve kan ni chui thei na vek IDB ka oma kan mobile thawa po IP address internet protocol address ani me a katrang khanin I wifi kan connect upon IP address bi ko mi IP address te lo chan internet hi connect thei lawa hetianga te po hianin internet protocol address ani nang khanin khatiang tang te pon chui thei vek kan ni chuan an dan siama chuanin chu tiang te hriat nan chuanin I officer pathum da turin an ti boka pakhat chu chief compliance officer enge an na tho te lo compliance lo apply thei zel tur kha an thil zo te entinan he data hi kan du ani ti vel khanin chuan middleman ang deuh nodal officer kan ti chuan anode thi chu thil intersect na hmun soina hi ni a an nan na helam hi WhatsApp lampang ta se lam sarkar ta se kham te pani khan in beknal top thei lo khami te omnang khanin middleman pakhat alom ngai laya mi pakhat ding alaya mi pakhat heta alaya ha chon chuta chuanin advocate kan tiang hi ni me ang chu miswal le judge chuanin betop lawa advocate kal thang na biak ang hianin chuan adversary chuanin thiam lo chan tir phet tuma chuanin I officer pathum na kha compliance nodal zo khanin eng officer nge kha o officer pathum na kha chuanin o grievance complaint an thelu thei na tur khatiang le an complaint thelu kha grievance officer khanin lo nang ching thei hal vo pop turin entinan ni som panga complaint an thelu tanga ni som panga a lo nang ching thei turin lo pui fel thei turin ti ania chuanin follow Press Council of India Cable TV Act norms chuan Indian TV cable vel hetiang soken in dan hrim an ne khatiang dan ka zom ru den ti boka chuan OTT platform heng Netflix Amazon te a hianin I an movie tam taka hianin hei chukum sari mi tan chau hei an adult content only kum som pariat tan chau ti vel te yom hi chuan parent advisory hei nu le pa te nan pa te ena ta na thalo tu yoman ne chu parental lock in da top me a
khatiang khan da thei da tir tur khan an tia India in dan siam ani chu heng social media third party te ram tang tanga ron lo thau man tu an dan siam ataki chuan 50 lakh user noi som nga ai tam om an ni tur ania Twitter WhatsApp Facebook YouTube te po hi 50 lakh ai tam de user an om half a million ang deuh ti na ni chu chuan apa hi na le ta chuan in heng dan te hi dan zom lo wang hin WhatsApp hi ben an ni don lawa heng social media platform tam tak te hi chuan in an dan siam te hi an zom lo ni chuan in dan bo chian ni a dan bo chiat an ni na khanin action na lak thea chu action chu enge heng social media platform kal thanga antinan tu na heng content thalo deuh kalo posa mi tam takin an huwa chong keima chu man kan ni ma se social media app YouTube vel chuan in I an engma an consequences an tok ve thei lo khatiang khada da oma ma se tu na chuan in kha dan khan zom lo ani chuan in I khatiang zong la ka tang khan an film to bik lo antinan thil thalo deuh lo post tai la child pornography emo mi dang nam dang khwat na te emo khatiang khan kalo post ani chuanin public order ti boy thei mo te kalo post ani chuanin YouTube po kha an hack tel ve ngai ti na ni chu chuan pahni chuan chu ta le bok chuanin I fake news chung chang pakhat hi tun lai sar le san fake news hi chu om renga link description a ka da ang tin nge fake news kan share thei dan to video pakhat ka siam to ha. So the new communication rules the number da ve daga all calls will be recorded kan call shim hi chu kan call hun chung ti vel te chu WhatsApp chau lo apo sim provider ta ho Airtel Telecom company vel chu an record de for karinga a call tak ni lo call hun te po hi chuan point mo big chau hi kan lu tanga WhatsApp Facebook Twitter Instagram and all social media will be monitored monitor an ni chuan en dik an nge an che dan en dik ti vel kha ni me a keima ni ho an interaction a te po dik reng boka hei chu monitor tur an ni ngei boka an ram chunga thil thleng kan hriat lo ten your device will connect to the ministry system hemi ti lai tak hi chu tiang eng ma thil om lo WhatsApp chuan in Facebook a te po intinan ke nin data kan lo thon ta mi dang le kha te kan thon te mi dang thil tam tak kan thon private message te po hi WhatsApp database a chuan in store aveka database chuan kudam heng kan message thon te video ti te hi niam chu chuan hanen zela number 5 na te atangkai lao chuan in important information about WhatsApp new rules to group message send to look chuan a point pathum na atang hianin True blue message rate 3 blue government take note of the message government chuan in lo mark ta kan message chuan in 5 na hianin true blue and 1 red government can take action against your intia heta hian makdo mai chu number 6 nei kan en le chuan 1 blue and 2 red the government is checking your information heta hianin ngai to chen chuan the government is checking your information him hasa tak tur ne ma se number 6 an ron da achan chu action thil kan ti sual ni ti an hriat ma lo chu min check ma lo chu nge action hi lak thei ngot lawa chuan 3 red ka chiar boy pe to lawa dik lo ni chuan encryption chung chang thrim hian soila encryption chu hemi kan message kan thon te hi midang ava thlen hianin sender to receiver ava thlen na ava kalna communication line a hianin midang tu man an intercept lo na kan message te lo khoi dang lam hi nia example toy te han nei la pakhat na chuanin hi hei heta hianin bob hianin elise hi thil hello elise ti hi thon du ta chuan chu encryption a hianin nge algorithm mangin nge mak dewa zi ania all sam join karon soi ni chu cryptography subject noi mi nia encryption he chuan 6EB het mi code mang hianin ava ain thon dei don ta ni sender atanga receiver ava dona khami ain kara khanin thil dang dei na injia kang english word pa ngai ni lawin chuan elise na lo don chuanin hemi ama private key mang hianin chu allow decryption anga allow unlock ani mai ang chu chuan hello elise ti hi elise chuan lo mu don ta ni
chuan chu WhatsApp pon na hmu thei lawa hei WhatsApp kan in message kan in thon reng reng in contact to contact ka end to end encryption om thin hi chu encryption chu kan end du chuanin hemi contact ka valu a hnuai khan encryption a khan 60 digit khami QR code kha kan scan chuanin kan hmu mai don ta ni QR code ni chia lo kha chu chuan WhatsApp chuan in hetiang vel te enge first information lo thon chuak tu ber te hi he dan hi hriat thiam hara se a tha ang reng hi ka ti khop mai a tha vek lo chu a that na bi ka nga te chuan in ti nanin WhatsApp te chuan lo du lo ma se midang tha na chungchang enge moin vo na chungchang ti vel te po video te lo thon chuak dai la voi ni kala ka hianin entinan Indian government in tunge thon chuak tu ma saber ti kha ka hredu ta an hredu ta WhatsApp chuan in ol sam deu na thon chuak tu chu an hre thei nga lang an du chuan ma se end to end encryption an nei wang hianin an mani company policy hi he dan hian in kala wangin an ti lo ta ne chuan ti khan kan fia war karinga WhatsApp ban lampang ani lo social media apps ban lampang ni lo in an dan zom tur siam ania dan zom du lo chu action na la kan ni don ti khan ni me a non encryption chungchang po kha pui hlom hle mai enge tang en le ang thil pakhat chelas na poi mo em ma heng data privacy antina in WhatsApp vela te message te kan lo thona bank account contact information te ni ta ISO/EAS Indian School of Ethical Hacking heng hawa hian in hacking hi zir thea hacker hi white hat le black hat an oma white hat ho hi a fel sarkar in hriat pui thlap han ti maila chuan white hat ho chu enge an thiam ma se sual zong an thiam na mang kha ni mai a chuan apoi mo ni heng data privacy vel de hi chan chu WhatsApp Facebook kal tlang ten kan ATM number ATM pin code ti te po kan thon pol neu thina henga te po hianin third party apps ho hianin midang in kan data te in ruk lo nan data privacy hi kan mamo ni Indian government te pon an power abuse theina chin po thea ma se tuna tan ri chon he dan hi en chian le chu ni se tlem zong hi chu ma se thakop mai an thil tum tak a hi chu thil enge thil an midang in an du anga an soi tam tak anga thil chhedeu chu ni lawe